Genesis Bung 19 chang 17 atangin a 15 atangin chhiar ang. Genesis bung 19 chang 15 atangin ka lo chhiar ang e. Tin, khawfing a chah veleh chuan Vantirhkote chuan, Tho la, i nupui leh heta i fanu pahnih awmte hi hruai rawh. Chutilo chuan he khawhremnaah hian in boral ve dah ange, tiin Lota chu a an tur ta sek a. Nimahsela a la muang hle si a. Tichuan Lalpan amah A khawngaih avangin mite chuan a kut leh a kutah leh a nupui kutah leh an an fanute pahnih kutah chuan an chelh a. Tichuan an hruai chhuak a, khaw pawnah chuan an dah ta a. Tin, heti hi a ni a, pawnah an hruai chhuah hnu chuan, I nunna turin tlan chhuak rawh. I hnung lam hawi suh la, phaizawl reng rengah hian ding hek suh. Tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah ange, a ti a. Lalte pakhatna bung 20. Chang 22 atangin ka lo chhiar leh ang. Lalte pakhatna bung 20 chang 22 atangin phek 383. Tin, zawlnei chuan Israel Israel lal chu a va hnaih a, a hnenah, Inti chak sauh sauh langin i tih tur ngaihtuah rawh khai. Kum a lo vei hian Suria lal chuan a rawn bei leh dawn che a ni, a ti a. Tin, Suria lal hote chuan a hnenah, An Pathian hi tlang Pathian a ni a, chuvangin keimahni aiin an chak a nih hi. Phaizawlah bei tawh ila anni ai chuan kan chak zawk nge, kan chak zawk ngei ang. Pakhat chauh ka chhiar leh ang. Korin lehkhathawn pakhatna bung 14 chang 34. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna bung 14 chang 34 ka lo chhiar leh ang e. Kohhran inkhawmnaah chuan hmeichhe ho chu ngawi rengin awm rawh se. Anni zawng an thusawi phal a ni si lo. Dan lehkhabuin a sawi ang bawk khan thu zawmin awm zawk rawh se. Tin, eng pawh zir an duh chuan in lamah anmahni pasal zawr duh se. Kohhran inkhawmnaah hmeichhe thusawi hi a zahthlak si a. Lalpana thu kan chhiar kan zah tan malsawm rawh se. Zanin kan thupui atan i nunna turin tlan rawh. Sodom khua atanga Lota te chhunga hruai chhuah khan I nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawlah reng reng hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh, chuti lo chuan i boral dah nge a ti a. I nunna turin tlan rawh tih thupui kan sawi dawn nia. Lawmawm i thalai ho buatsaih a camping kan han nei hi lawmawm ka ti a. Khawvel ram zau zawk te Zoram Hnung leh vang te kan thlirin tun ang laiah kan tha lai te Pathian thu ngaihsak lo tam tak khawvel tui lianin a chim pil mek te an awm laia helai kohhrana thalai ho pual buatsaih liau liau a camping in buatsaih thei hi ropui ka ti a ni. Aizawl thalai te zingah khuan Pathian thusawi a beng thlep tlat an tam tawh. Mutna chang hre lo, thawhna chang hre lo, phone khawih ringawt mai hna a nei ho. Depression te pawh hi mi that chhe ho ah hian a awm zel. Tunlai thalai a bikin hmeichhia leh tuai deuh ho hian depression vei te hian chak a mawni ka ti a. Tlangval ah pawh inti nula deuh chi. Sap tawng natna a nih avang hian vei hin chak am maw ni ka ti a. Mi taima hnathawk bawrh bawrh depression nei hi ka hre khat khawp. Phone khawih reng mai, mutna chang pawh hre lo, thawhna chang pawh hre lo zingah hian depression an tih hi a lo awm thin. Tam ber ka hriatah chuan a then phei hi chu depress pawh ni phain ka hre lo. Ngaihzawng te an nei ve a, an lo break cheu a, in rilru na vel mai mai. I chhe ve bawk sia. Depression pawh ni chiah lo, hei hi chu chhepression a ni. Chhepress a ni. Zaninah thalai zingah Pathian thu duh tawka ka sawi thei hi vannei ka inti a, a bikin Wesleyan Methodist thalaite Hruaitu thlengin camp an lut a, ka lawm hle a ni tih kha thupui sawi hmain kam hnih khat kan ti ri ve duh a. A Pathian thusawi line ah hian kan kal a ni mai a, thu thluai thlum leh lawm thu han sawi leh han tih vel hi ka thiam vak lo. I nunna turin tlan rawh. Chhandam nan bei vak rawh u min ti lo. Thuthlung luiah Pathianin a thute a dante tidik turin mihringte min phut a, kan tidik thei thlawt si lova Lalpa a beidawng a, nang chu i beidawng lo, tihdik i la tum char char. Nang lam i beidawng lova Lalpa zawk hi a beidawng a. Ama'n a thuthlung hmasa a sawisel a, amah bawkin a thlung thar a ni. Hebrai bung riat chang sarihah thuthlung hmasa chu sawisel bo ni sela thlun nawn a ngai lo tur. Thuthlung hmasatu kha Pathian a ni a, a sawiseltu pawh Pathian a ni a, a thlung thar lehtu pawh Pathian a ni. Kei keimah ngei hi keimah leh keimah avang ngawta insual leh te thai botu ka ni a ti. Lalpa tan a beidawn thlak em alawm, nang chu i beidawng lo, thlarau mite i la tum char char, vengte hmangaih te i la tum char char, a thu zawh dik te i la tum char char, i tum zah che i hlawhchham a, mahni hlawhchham thusawi duh si lo, tlin lo thupuang si tling in beisei ru siin a rukin i kal i kal ang a. Zan muthil tling lo ve dang i hmu thei hle ang a, zan muthil thei lo zanin kei hi thi ila mei dil ah ka tla mai ang a tih hlauthawngin a um phang cheng a, i sawi leh duh tawh si lo vang a. Mei dil tla tur a indah phal chuang lo tla tho tho tur hi kan tam khawp mai a. Chawngte nena chanchin tha van kawng hawnna ka sawi thei hi van nei ka inti. Chawng em, i nihna leh ka nihna dik tak tisa dan hian Pathian dan a lo zawh dik thei aw zawng lo va. Kan zawh tih dik theih dawn vanga min phut a ni lo, kan theih loh zia kan inhmuh chuan Krista min um luttu tur a lo ni. Dan hi sual sual zia tilangtu a ni a, min tifaitu a ni lo va, Krista min um luttu kan tlin lohna darthlalang a lo ni. Endoscope te ultrasound te hi min tidamtu a ni lo va, kan tlin loh zia thailanga doctor a min um luttu an ni. Thusawm pek dan reng reng rawh leh suh reng reng hian kan theih dawn vanga min phut a ni lo, kan theih lo ze tih lan nan min phut a ni zawk. Nangmah i hma i inhmangaih angin i vengte hmangaih tur a ni tih te hi kan hmangaih tak tak theih dawn vanga min phut a ni lo. Vengte hmangaih thei miah lo mahni chauh inhmangaih miten awm kan nih thai lanna tur a ni. Kan ramah Mizo hnahthlak zingah kha kha a formula kan apply fuh lo a, rum a char a hmangaih tum thei lo rual sei duh lo rualin inhmukhawm leh ang a. Hei chu ka la hma bak ka la zirlai ten tiang a dawtin Setanan a bum let der che a ni. I theih loh hi Lalpan hmuhchhuah tir che tum zawk. A thei mi zawng zawng hmangaihtu Krista hruai luh che tum zawk vang a lo ni. Pathian takin a maw se. Keini mi hur, mi bawlhhlawh, mi tenawm, mi sual hnenah inthianghlim tur a ni min han ti mai chu. Keini pawh kan hlawhchham, amah pawh hlawhchham. Chuvangin a fapa nun thianghlim hi kan nunah min buatsaih sak zawk a lo ni. Pathian takin a maw se, mi hang hnenah, black ho hnenah ngo rawh a va ti teh. In hlawhchham dun khawp ang, a phuttu pawh i hlawhchham ang, i phuta pawh a hlawhchham ang. Inthianghlim tur a ni min tih hian keini kan hlawhchham a, amah pawh hlawhchham avangin a fapa Lal Isua tho leh nun thianghlima hi kan nunah kan thianghlim nan Lalpan min pe a ni zo. Khami hre lo a rum a chang a thianghlim tum chu e van chhem anga beidawn thlak a ni. Van khi han chhem teh a thleng tawi teh mai nia. Chuvangin Pathian pawimawhna hre hmasa lo a mahni pawimawhna tundin hi rapthlak lutuk a ni. Kan pawimawh ve tih te chu e Pathian pawimawhna atanga teh chuan maw khawte miss khawpui a hruai ang deuh a ni. An khua chuan a tha ve lutuk a, Aizawlah chuan tluk lo a ngah tawh lutuk a, hruaitu nih pawh a zahthlak tawh. Chuvangin Pathian pawimawhna kan sawi duh a, chumi changtu nei kan nih hnuah erawh chuan kan pawimawh ve na chu amah avangin a intan ve chauh. Tih hi vawiin zan zaninah hian kan hriat ka duh a ni. Tlangval hausa a awm a, Lal Isua hnenah a lo kal a, Zirtirtu tha, chatuana nun ka neih theih nan eng nge ka tih ang? Lal Isuan engtin nge tih? Heng dan thu i vengte hmangaih rawh tih te hi heng dan thu te chu ka naupan te ta ka zawm vek tawh alawm. Unaute u ngaihtuah chiang rawh le. Naupan te ta ta dan thu zawh dik vek tawh khan chatuana nun a la zawng cheu. Chutia nih si chuan dan zawh dik vek kha chatuan nun neihna a lo ni lo. Lal Isuan pakhat ila bak a ti eng nge chu chu i neih zawng zawng hralh la pachhia te pe la mi zui rawh a ti. Tlangval hausa tak a nih avangin lungngai takin a kal bo a ti. Khai leh zanin a biakinn khat a gallery a awm khawm hnenah hian i nei zawng zawng kha hralh la nang pawh pachhia te pe la kal rawh i sawi zui ang le. In in hralh rawh le, in dawr hralh rawh le, i motor hralh rawh le, i bike hralh rawh le, i scooty hralh rawh le, in huan, in ram huan, in tui khuah, in buhdeng khawl hralh rawh le. I nei zawng zawng kha hralh rawh le, i blanket te, i thawmhnaw te hralh rawh le. Khati lam a ni lo. In hralh, lo hralh, motor hralh, dawr hralh tih lam a ni lo. I neih zawng zawng chu maw ngaihtuahna sual te, huatna, tauhna, tualthah, ruk ruk, ui reh, in ngaihsawi chhiat, mahni infakna, thikna, hurna, thatelna, ngaihmelna, duhamna, itsikna, eldelna kha kha i neih zawng zawng chu nia. Hralhna vang lutuk. Aizawlah zuk zuar teh. Ngaihmelh in lei duh em zuk ti teh kan nei ve an lo ti ang a. A tla chawp a dawt sawi thei mai na in lei duh em zuk ti teh chu pawh kan nei an lo ti ang a. Chapo in lei duh em zuk ti la kan ngah lutuk hi kan buaipui zawk an lo ti ang a. I neih zawng zawng kha hralhna avang lutuk a tuman an leisak duh lo che a, i neih zawng zawng kha Kraws-a Isuan a thihpui an phum a, neih pakhat mah kan neih loh ve leh Lal Isua hi kan neih chhunah Lalpan min pe a ni. Pathian takin a mawh chu chu chatuan nun neihna a ni. Dan zawh dik lam a ni lo. Pathian hi phut lo zawk pawm ching Pathian a ni a. Phut loh zawk pawm ching Pathian a ni. Kalvari tlanga danin a thi tura a phut chu nangmah i thih ai Isua a thi a, Lalpan kan thih nan a pawm. Phut loh zawk pawm ching Pathian a ni a. Moria tlangah Beram in thiam a lo, Isaka zawkin thiam a, a thih ai Beram a thi a, a phut loh zawk a thi a, Isaka thih nan Lalpan a pawm a ni. Phut lo zawk pawm ching Pathian Esava hnena a pana phut pawh sak hi Jakoban kel sain malsawm a dawng daih. Phut lo zawk pawm ching Pathian a ni a. Hi fapa Isaka Moria tlangah mi hlan rawh a ti. Thing a chep vek tawh a tui a lei huah a. A sa tur kel pawn keng lo, beram pawn keng lo, parva pawh chhur lo pawn keng lo. Abrahama nen a fapa Isaka man thut a, hruiin a phuar hlawm a thing chungah a dah a. Chem a phawi a, a vih dawn lai takin Pathian aw hria ni. Pathian fakin awm rawh se. Zu in leh mai, beer in leh mai, drugs tih leh mai, fel lo taka thil sual tih leh mai duh lai takin Lalpa aw hi i hnenah lo fiah ve rawh se. Abrahama'n Isaka a vih dawn lai takin Pathian aw a tih lai mek ti chawl zo khawp Pathian aw a lo thleng a ni. Chaw chu vawiin zan a kal khawm te hian thil sual tih i duh lai takin Lalpa aw hi i hnenah lo fiah thar rawh se. A vit hman teuh a nia, chem a phawi tawh a nia. Pathian kha lo dang awk vaih se la chu ap ap a tih chhung khan thawih a ni. Thil dik lo tih mai kan duh lai takin Lalpa aw a lo thleng thin, a beram ten a aw kan hre thin. Johana bung 20 sarih a. Mahse unaute u tisa chakna so bul bul tawh hi chuan Pathian aw hi chu maw palzam tham lek a ni. Zam reih. Samzai u awr a ni. Chaw chaw lo ngai pawimawh thin ang che. Korinthon khat bung sawm chang sawm pathum ah Pathian zawng a rinawm a ni a ti. Pathian ropui rawh se. Pathian zawng a rinawm a ni. In tawrh zawh lo thlemna reng reng in chungah thlen a phal lo. Pathian ropui rawh se. In tawrh theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna hawn ang che a ti alawm. Khata tlan chhuah kha chu i tih tur zana kan thupui kha eng e, i nunna turin tlan rawh. Phaizawlah tlan suh, tlangah tlan rawh. Phaizawl chu maw a hahdam lam, a easy lam, a hlawk lam, a hmuhnawm lam kha phaizawl. Tlangah tlan rawh, hram hram, chang chang, fan fan. Chhandam nana thawk turin min ti lo. Chhandam kan nih tawh hnura thawk tura Lalpa min ti a ni zawk hei hi. Pathian hriat lo pathum ka hrilh ang che. Hmeichhe ho, Pathian in hriat lo a nei ang em? Mipa ho, Pastor leh upa ho te, Pathian in hriat lo a nei em? Pathian hriat loh pathum ka sawi ang. Kan Pathian hi a em a hre seng lo lo ni lovin hriat duh loh a nei ni. Mathaia bung pakhatna chuan Mathaia bung sarih chang 21 chang 22 kan hmu. Lalpa Lalpa tina zawng Pathian ram an lut tawp lovang. Ka pa vana mi duh zawng tituten lut ang. Chutih hunah chuan mi tam takin Lalpa Lalpa i hmingin thu kan sawi. I hmingin ramhuai kan hnawt chhuak, i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni an la ti ang. Nangni thil sual ti teh u, engtin nge tih? Ka hre ngai lo a che u, hriat lo a nei a ni. Kan Pathian hi a em a hre seng lo lam a ni lo. Hriat duh lo a nei a ni. Zuanin miah lo, drugs an ti lo, an KS miah lo, an hlep ru miah lo, khep buam pawn khawih lo, helkangah pawn kal lo. A hminga thusawi ngat kha thil sual ti, a hminga ramhuai hnawt chhuak ngat kha thil sual ti, a hminga thil mak tam tak ti kha thil sual ti teh u a ti. Ngati nge? Isua tirh an nih loh vang. Isua hming hawhin ramhuaiten lo va hau chhuak ve a, a hming ringawt pawh ramhuaiten lo hlau sia. Pathian hming fakin awm rawh se. Isua tirh ni lovin Isua hming hawhin thil mak te an lo va ti a, thu te an lo va sawi dam enge ramhuaiten lo hnawt chhuak a. Isua tirh an ni lo va thil sual ti teh u. Mi chem hawh pawn mau a sah ve teuh theih. Tiang kha ni mai. Thil sual ti a tih khan zu an in miah lo. Zu in lo aia sual hin tam. Zu in ka fak ni lovin rui rau rau ah zu rui a tha ber. A tuk ah kan harh fim leh nghal zel a. Politics te mahni kohhran ruih chilh ho hi chuan dam chhungin an harh tawh ngai lo. Thingtlang pa ngalfip rel rawl mnf pawh ti lo mnf tingat chin phei chu a ruh hian an ruh tlat e vawkpui pawh ni se ka vote ang ti khawp. Presbyterian at chilh bur, Wesleyan Methodist at chilh bur, Salvation at chilh bur, UPC at chilh bur, a pawl ringawt at chilh a Pathian thu at chilh si lo hi an dam chhungin an thang harh tawh mang mang lo. Zui te chu a tuk an harh leh zel a. Bethlehem veng Salvation pa pawh bike in a su a, ka pu i nai mi nai em an ti in ben fai thak thak pahin. Salvation chu ni lovila ka na ang. A salvation ringawt a atchilh mai. A Presbyterian ringawt a atchilh mai. Pathian thu hriat nei mang si lo. Heng hi rawngbawlna ah pawh mi hnawk an ni zel. An active bawk si a. Pathian hriat loh pahnihna nula thianghlim sawm hmeichhia hi mak ka ti. Thianghlim nula thianghlim tha sawm zingah pawh a panga an awm. Upa in hmeichhe fen in tui khur ral a kai lo em tih te pawh ka ngaihtuah nawn nasa thin a lo. Hmeichhia leh chak a in sakhawn nei lo an ti. Mizo pi leh pu mipa ho an lo in la men awm ka ti. Hmeichhia leh palchhia chu thlak ngai an ti ngei. Nula thianghlim sawm zingah pawh a pang an la awm kha ti mai mai khan e hmeichhia chu mipa ho khan hre ro tlangval ho khan hre ro hmeichhia te chu nang ang hi tumah an awm lo han ti lan lawm ve em em a tumah awm hek lo le nang ang hi pial leiah an piang leh tawh lovang han ti lan lawm ve em a piang tawh dawn na. Khati mai mai kha lam mai chiah te chu. An bazar in lei tur an hre em em a, inchei an chhuah dawn a hak tur an han hre lo lem a. Khati mai mai kha nia mai chiah te. Anmahni perfume an inkah chuan an tia mi tan kah chuan Sorkar hnathawk nupui neih phei chuan inhau nikhua hian e, i hlawh a ka chawm i nih hi tih mai tur. Mahse office kal dawnah office kal dawnah kha kha an tia nau leh cheng sawm min han pe a. Hai leh a heng laiah cham rei lovang. Pathian hian lo pahnihna che nula thianghlim sawm, mo neitu nghak, muthlu cheuh cheuh, harh leh cheuh cheuh, khawnvar chhi cheuh cheuh a tui nei leh nei lo an awm a ni. Mo neitu a lo thleng a, an khawnvar te an chhi a tui nei leh nei lo an danglam ta tlat ang khan nun tak leh nei leh nei lo hi chu kohhran a inhmang cheuh cheuh hi kan danglam dawn tlat. E thiante u inkhawn var kha min pe ro an ti lo, inkhawn var tui kha min lo pe ve teh u, kan khawn var te mit dawn e, in tan leh kan tan a daih lo, in duh leh zawk tu hnenah lei rawh u, lei tura an kal hlanin mo neitu a lo thleng si a. Khawnvar tui nei ho zawng an lut a kawng an khar hnuah Bazar ah an va lei an lo kir leh khan ka pu ka pu kawng min hawn rawh a tih khan tih tak meuhin tih tak meuhin ka ka hrilh a che u ka hre lo cheu a ti Pathian hriat loh pahnihna Thlarau Thianghlim nei si lova Lal Isua lo kal ni a mangang leh tur te Lalpa au leh si te hi ka hre lo a cheu a ti dawn a ni. Israel chu a hnam a hnamin a thlang a, keini chu leilung pian hmain Fapa Isua Krista ah min thlang a. Chaw Fapa nun min pekah chuan Pathian mi hriat kan ni. Pathian vakin a maw se? A pathumna chuan Pathian hriat loh pathumna chu Pathianin khawngaihna in ti hian a ti che. Khaw mihring chhunga sual khu, vana mi phun loh kung khu, mihring chhunga sual khu, Kraws-ah ka kheng bet a, thlanah ka phum a, mihringah hian sual pakhat mah ka hmu tawh lo min titu Pathian thinlungah kan fai a. An sualna leh an atna te pawh ka hre reng tawh lo Lalpan a ti. Pathian hriat loh pathumna. I sualna kha Lalpan a hre ta lo a ni. Keimah lam ka han in en hianin Lalpa engmah reng reng hmuh tur a awm si lo. Mahni lam in en chuan engmah hmuh tur a awm lo. An sualna leh natna te pawh ka hre reng tawh lo vang, min titu. Mahse Krista lam cho ka thlir leh chuan tiraw, mi fel famkima min pawm si tiraw, Pathian bakin maw se. Aw khawngaihna a va thuk em. Aw heng hla te hi ka phuah hual min lo phuah khalh alawm mawle. Ka rui buk buk laiin an lo phuah ka ui tak tak a nia. A ka phuah aniang. Ka phuah lai ka hre lo mai mai aniang. Pathianin kan sualna hre tawh lo. Mahse kan inhriat danin sual a la awm si. Kha taka ka nangmah hriatna innghat chu thufing thufing bung thum chang a, nangmah hriatna inngah ni apiangin ka sual chiah meidil ka tla mang e tin i buai ziak a, an sualna leh an atna te pawh ka hre reng tawh lo tih Pathian hriatna dana i inngah ni apiangin i thlamuang thin ang. I inrinhlel apiangin nangmah hriatna innghat tih hriang che. Mahni pawh inringhlel inringhlel ho hi chu e, midang pawh hian an lo ringhlel tlangpui. Aw Lalpan kan sual a hre tawh lo a ne. Keimahni hriatna dana sual a awm hi chu nitin kan lo tihhlum thin nan a tho leh Lal Isua nun min pe a, nitin ka thi thinin Pathian hnung kan zui a ni. Thian vakin emaw se kan va han vannei, in va han vannei tak em. Ngawi rawh upa vannei ka hrilh ang che u. Pa pakhat hian vannei mai mai khawpa ramhnuaiah silai nen sapel turin a chhuak a. Saka tur a hmu zo lo a, lungchhiat tak thlak tak maiin sawntlung nala tawlh thlu hlauh mai a. A tawlh thlukna sawntlungah khan pa sawntlung ipte pui khat a lo to a. A tawlh thluk rualin a silai a sawh puak a, silai puakin thing ler a zawng chal a han fuh a. Zawng chal tla thla tur chal changin thingthupui thingthupui vawi hnih ei a rawn cham thla a. Tlaiberh nupa a rawn deng thla bawk a. Leiah zu tlak dawnah sakhi chal lu ah a zu deng thlu. Sakhi chal changin ram ar a tlawh thlu. Ram ar chal changin lunghlu hai chhuak. Lunghlu chal changin eh kha chu sawi tawh lo mai ang. Lunghlu em em ka chal chang tir chuan a fuh lo ang. A van nei chiah chiah nia lunghlu a hawn a ram ar a hawn bawk a sakhi hawn a. Zawngchal a hawn bawk a, Tlaiberh nupa a hawn bawk a, Pasawntlung ipte pui khat a hawn a, thingthupui vawi hnih ei. Chutiang chu kan ne a thlawn dawm a, khawngaihna a min chhan dawm a. Kan sual phek phawk hlawm tehlul nen ka hre reng tawh lo ang min tihsak hi khawngaihna a lo ni. Chu khawngaihna ka chhan dam kan nih tawh hnuah i nunna turin tlan rawh le. Sodom khua kang dawn a, Lota te chhung Lalpan vantirhkoh hnamte hmangin a kai chhuak a, kha khan chhandamna a entir tih tel lo chhandamna Sodom khua atanga chhuah ah khan an ti tel lo, vantirhkoh ten an kutah meipuiin a hliau phak lo ah an zak an chawi a, an tih pakhat mah tel lo. Lalpa thil tih a ni. Khati khawpa mi tam tak awm si. Lota te chhung kher kha nga tinge Lalpan a lak chhuah Sodom khua atangin. Lota chanchin kha chhiar rawh le. He khawvel sual tak avanga lungngai pha ti alawm. Kan tunlai tleirawl chhang thar ho sual tawh zia tih ringawt sawiah inrawtui nge Khawvel sual tak avangin thlarau lamah i lungngai pha em tih hi a pawimawh zawk. Lota a lak chhuahna chhan kha he khawvel sual tak avanga lungngai pha a nih vang a ni. Mi sual zia cho hi kan sawi nge? Kha vang khan thlarau lamah kan lungngai pha. Kei chu kawng sira zu rui let reng te en teh thianpa saw sawn te ka nuih ve ngai lo. Ka chat thla ve thin a, mahni in manin midang an sawisel ngai lo. Lalpa sawti lai kawng sir a mu saw, ka hnena i inpuan ang hian a hnena inpuang ve se ti sawn a mu bik lo vang. A tan hun tha pe rawh, i khawngaihna ka dil sak ka ti hlauh zel. Kan hmangaih pha lo a nih pawn misualte hi an kalna tur mei dil hi thlir sak ila, khawngaih tal rawh u. Chuvangin Pathian khawngaihna chuan a thlawnin min chhandam a. Kan tih pakhat mah tel lo, vai hmite ke tin ther tiat pawh tel lo a. Mahse chhandam kan nih tawh hnuah erawh chuan in nunna turin tlan rawh u. Lota te chhung Sodom khua a hruai chhuah khan an tih a tel lo, chhandamna entirna hruai chhuah an nih tawh hnuah erawh chuan in nunna turin tlan rawh u. Chhandamna kan lo chan tawh hnuah chuan nitin kan hmaah thihna leh nunna, malsawmna leh anchhia ka dah e, in nunna turin nunna chu thlang ro Lalpan min ti. Tah chuan phaizawlah tlan suh, tlangah tlan rawh kan ti che nih hi a nuam lam a hlawk lam ringawt kha ni lo, hram hram chang changah hian tlangah tlan rawh u. Suria lal khan Israel lal hnenah eng thu nge rawn rawn kha? Zawlnei khan Israel lal hnenah eng thu nge rawn rawn kha? Suria lal chuan kum a lo vei leh tikah ka bei leh dawn che a ti a ni. In veng la fimkhur la inti chak sauh sauh rawh khai. An Pathian Satlang Pathian a ni a, tlangah chuan kan hneh zo lo va, phaizawlah chuan kan hneh tawh ang a ti che. Phaizawlah tlan suh, tlangah tlan rawh. Phaizawlah chuan Setanan a rawn bei leh dawn che, a hneh ang che, tlangah tlan rawh. I nunna turin tlan rawh. Tah chuan kan pawimawh ve. Chhandamna chuan kan tih a tel lo. Chhandam kan nih tawh hnuah chuan kan nunna turin tlan rawh tih thu a lo thlen tawh chuan tlan chu kan ti a ni. Mihring tisa dan tang ram zu kai tho kan ni lo. Pathian aw nung hriatna thawktu kan neih tawh avanga chan hi chu kan tih tur a lo ni. Lal Isua thisenin van kawng min hawn sak a. A khawngaihna engin kan kawng zawh tur leh zawh lo tur min kawhhmuh thin a ni. Chuta zawh chu i tih ve tur a lo. A vawinia hian khawngaihna thlawna kan chan hnuah khawngaihna thlawna chang tawhtu ten taksa pawimawhna zawnah kan inthlah dah lutuk a. Lalpan a thu awih tura min tih hian ama tan awih turin min ti lo, keimahni tan a thu awih turin min ti. A thuawih hi kan tan a that tlat avangin pathumin a tha. Pakhatna, Pathian thuawih hi pakhatna thih tawh hnua rochek khawl nan, nakinah han lak leh tur rochek khawl nan Pathian thuawih hi a tha pakhatna. Pahnihna, Taksa tan leh thlarau lam tan chhungkaw din nan a tha, nun kaihruai nan la dam nan. Pathumna, kan fate leh kan thlate tan Pathian thu kan awih hi a tha. Deuteronomy bung 12 chang 25 han chhiar teh. Lalpa mit hmuh a thil dik in tih hian nangmahni leh in hnua in thlahte tan a la tha dawn a ni. Chuvangin Bible-in min kawhhmuh ti tur leh ti lo turin a tih nana tho leh nun min pe. Amen, Amen ah tawp loh tur. Amen kan tih kha kan dai a ngai a ni. Lal Isua thu chanchin tha thu tak avang Amen ten an tuar nasat zia hi hria em? Ngai rawh i rai anga fapa i hring anga a hminga Isua i sa ang Mari hnena Pathian thu lo thleng lo Amen tu chuan Josefa chan a ngai asin. Ngai rawh i rai anga fapa i hring ang tih khan Mari tan thil lawmawm a ni hleinem Josefa nen an inhual tawh a, a lo rai leh si chuan Josefa a chan dawn asin. Mi tam tak Pathian thuhrilhin a bawihnu hnam tlawmzia hmuhin a khawngaih a ti. Isua pai turin a inngaitlawm a, keini pawh Isua pai turin kan inngaitlawm tur a ni tih hi zirtirna dik lo a ni. Isua pai tura Mari inngaihtlawm sawi tur tuma'n in hre lo vang. Josefa a pasal hual chana uina lai tak kha a raina in a chhutlawm a ni zawk. Kan tih ve lam, kan pawimawh ve lam Lalpan engmah pawm lo tihna hi tlawmna zedik ah Lalpan min chhuah rawh se. Tichuan Marin Josefa nupui hual ni reng chungin Pathian thu a Amen a, Amen avang hian an tuar thin asin, Amen avang hian an chan thin asin. Amen avang hian hram hram chang chang fan fan mi hmuh loh mi duh loh na te chil chhak na te chek te na te martar na te lo chang asin Pathian thuan Amen vangin Marin Thlarau Thianghlim fa lo pai Mari rai thu lo tlang thang Josefa thin a rim nupui hual te lo rai ta chu Mipa tan chuan a tih ngaihna a awm lo. Mari te inah va kal a, Mari, in lung ta ta par em ni? Marin par la ve u zo. Hei hi Thlarau Thianghlim laka mi asin. Josefa tan chuan awih ngaihna a awm lo. A ziakah khan en la, Josefa chu mi fel a ni a, tlang than tir lovin a ruk a bansan a tum a ti. A sualna in ni lo, a felna chiah khan Lalpa hnathawh bansan a tum a ni. Vawiin nia Pathian thutak hi misualin an do ngai lo, mifelin an do thin. Mi fel a nia tlang than tir lo in a ruk a bansan a tum. Mahse chungnung bera thil tih theihna in Mari a lo hliah khuh a, Pathian takin maw se Josefa lamah Lalpan hna a lo thawk ve ta. Lalpan nangmahnia hna thawh loh chuan keimahnia inpuang hi inhrethiam thei lo va, Amen a dik a ni i lo tih theih kha nangmah Lalpan hna thawh vang a ni zawk. Josefa chungah Lalpan hna a rawn thawk ve thung a. Josefa i nupui hual Mari kha neih hreh suh. A naupai kha Thlarau Thianghlim laka mi a ni sin tih thu a lo thlen hma chu thawk rim phur ri phur a chawl thei lo. Pathian thuin a ti chawl a ni. Vawinia pawh khawngaihna kan chan hian min ti chawl a. Vanram kai lo hlau tawh lo, vanram kai dawn chiang bal kan nih camping ah kan ngaithla a. Thiam kan chan tur thu te, nunna bua kan hming ziak a nih dan te kan sawi vek a, hrefiah lo chu rawn camp ve mai ula. Hei vanram lehkhabu a phek ropui a ka hming a chuang tawh em tih hla te kan lampui a, ka hming a chuang tawh em te khuai sawn chauh a nih kha. Lampui chi a ni lo, khalai hmeichhia kha! Min hmangaih em? Ti la lam vak ila chu he kan mak pah tur i ngaihtuah tha leh ngun ti mai lo ang maw? I vanram lehkhabu a phek ropuiah ka hming a chuang tawh em tih te lampui che ni lo hrim hrim. A chuang tawh e te chu ni se lam loh phal chu ni si lo vang a. I e hnai te inhlat deuh hi a awm. Lukawl leh sam khawi ang tlat a ni. Ha u nu ho chuan ha u chaw nghei lei tawngtai ang u an tia chuan nge an tawngtai a chaw nghei tawngtai in awm a keini chu tawngtai chaw nghei kan nia. Kan tawngtai nasa lutuk in chaw in a chang kan lo hre lo va tawngtai chaw nghei kan awm a chaw nghei tawngtai in awm a nih kha. Vawiin zaninah hian hei kan hriat ka duh. Sodom khua atanga hruai chhuah chuan an ti a tel lo. Chhandamna ah chuan kan ti a tel lo. Hruai chhuan nih tawh hnuah chuan in nuna turin tlan rawh u. Phaizawlah tlan se u, tlangah a ti alawm. Suria lal khan an Pathian chu tlang Pathian a ni a, tlangah chuan kan hneh lo va. Phaizawlah tlan suh zanin a unaute u, tlangah tlan rawh, hram hramah hian, tang tangah hian, fan fanah hian, tah hian Diabolan a hneh zo lo vang che. Phaizawla i kal chuan Phaizawla bei leh ang che. Zu te, drugs te, hmeichhia mipatna sum leh pai lang thei thlemna hi chu Pathian zara kan lo do thang ve tawh a, khati zawng khan dai kan lo theu phui ve tawh a, ti zawng khan Diabolan min beih theih loh chuan hetah thlemna letlingin Phaizawlah min rawn bei a nang nge nge. Mizo tawnga Pathian chu sawi tawh zawng zawng ai sawi fiah ber tia min an chibai phei chuan thinlung hi a lo chapo hman thin a. Phaizawlah min bei a nih kha Rohming Liana ai ni sawi fiah min an tih phei chuan hmai a uang tlat tawh. Mizo tirhkoh pawl ai ni ringawt min an tih phei chuan hmai hi uang deuh tlat tawh. Khami inman leh tur chuan Lalpa engah lo mahni kan inman zo bik lo va. Phaizawlah min rawn bei a nih kha. Kan Pathian hi tlang Pathian a ni a, Sinai tlangah te, Horeb tlangah te, Lebanon tlangah te, Zion tlangah te, tlang Pathian, tlanga inpuan ching Pathian kan bia a. Chu tlangah chuan Diabola le hlemin hneh zo lo va. Suria ram ho pawh khan Israel lal kha tlang Pathian a ni avangin tlangah an hneh zo lo, phaizawl a ben rel a. Chaw chaw zawl nei khan Israel lal hnenah thu a rawn rawl ruk ang khan chhiahhlawh tluangte hian Pathian thuruk hi zanila ka rawl ruk ve a che. I nunna turin tlan rawh, phaizawlah tlan suh, tlangah tlan rawh kan ti che nih hi. Ti tak takah chuan ringtute hian Hebrai lehkha tawn a sawi ang khan. remchang hi kan hmu vek. Mahse kan duh lo, tah khan duhthlanna a pawimawh. Hawi kirna remchang te chu duh ila ka hmu lo kei pawn a hmu ve pawl tak ka ni ang chu. Kei phei chu ka hmeltha sia, ka pa sia, ka zei bawk sia. Hmelthat lutuk te nuam pawh ka ti lo. Mi rilru kan ti hah. Tak takin hmel in pua ka tih lam vang vak pawh ni lo. Lalpana thu kal tlang nana min hman hian min lo ti mawi ve thin a. Kalvari powder hi awm ve a nia. Kalvari chuai hi a awm a. Hemi hmu fuh tawh hi chuan min at chilh tawp zel a. Lalpa hi hlau lo ila chu ka nasa khawp ang. Hawikirna remchang hi ka hmu asin. Mahse Lalpa ka hlau a ka ti ngam lo a ni. Thian takin a maw se. Chumi hre chiang lo chuan Pathian ṭihmi Speaker ropui lutuk sum leh pai leh hmeichhiatna mipatna pawh a tih a tih nghin rual lo a ding nghet emaw min tia chhungril te chu nghing ve thin asin. Nuthlawi hmel tha deuh maiin min ngaizawng a, car mi lei te i tum reng mai a, sut ka lei ang che te ti reng mai a, mi rawn be tawh suh ka tia chet sual ka hlau a, a hmel tha si, a hausa si, khal bawk si. Delhi a zin dun ang hmiang, Chennai a kal dun ang hmiang, bazar ang hmiang. Showroom ei duh duh ka leng che mi ti reng mai a. Zing i tho tawh em? Chaw ei tawh em? Vawiin ah thui sawi dawn eng i tih dawn? Eureka eh chaw chhun chaw ei dun ang hmiang. Regency ah chawl dun ang hmiang. Mi rawn be reng. Mi rawn be tawh suh te ka ti tawp zel a. Sim duh chuang si lo a. A tawpah phei chuan a hming pawn ka save duh tawh lo. Beidawng duh lovi ka ti. Lalpa hi chu hlau lo ila e ka nasa khawp ang. Ani lah chuan speaker ropui lutuk motor lei sak pawh a tura tih pawh a nghing zo lo. Hmeichhe mipatna pawh a nghing zo lo. Mi ropui Pathian tana ding nghet tlat emaw mi tia chhungril te chu nghing ve sin. Zinpui mai dawn em maw ni chu? Te pawh hi a ti ve thin a sen. Tlemna hria thiam rual lo a lo thleng lai te hian ka hring nun zawng a buai ngei thin, buai ve thin e. Buai lo ila Pathian kan eng sin. Khami nia ka hman tur kha nun min pek te fiah turin. Ka nunna turin ka tlan a, phaizawlah tlan loin tlangah ka tlan a nih kha. Thalaite u, kei pawn a ka zawm thei lo, inzawm tur ka sawi lo. Keimah ngeiin a ka lo tlan chhuahsan hi Lalpan malsawm thin. Ka thusawi awi loh pawn ka thil tih hi en rawh, ka ngam ti khawpin chanchin tha keng la, i taksa in rap dik rawh se. Chawhme hmunah chuan Lalpa hmel a lo awm zel dawn a ni. Khawngaihna fak tlakin i hnenah a lantir ang a, Pathian lamah i huai ang a, Pathian i chungah a huai bawk ang a, in thawk dun ang a. Pathian thlawh hma in nia, Pathian in sak in ni bawk em in ti alawm. Tuna Aizawl Melthuma kan camping centre ka zuamna ta ka khuh. Khung Sermon Hall zawng zawng thing te khu ramhnuai ami team ho in kan put chhuah ania. Khaw chhungah chuan thing zai pakhat pawh a to si a. Mi hausa deuh mai nu pakhatin ramhnuaiah ka zai tir alawm. In team in tam tho a, rawn hnatlang ula, pu chhuak ula, tlawm deuhin ka peng cheu a tia, kan pawr khawp mai 50 vel kan hnatlang a. A phurhna tur motor lian kan keng nghal a, two wheeler tam tak nen car te nen kan kal a. A hmun kan zuk thleng chu rin aiin lo thlang thlam atang khan. Khut khat, khut hnih, khut thum. Kan zuk thleng thla khu a lum ropui si. Thing an lo zai a hmun hran hran ah hian pual eng hring char char zai thlak hlim phei chu rin aiin lo khin daih mai. Heng pu chho tak tak mai chu kawng a chho siah. Thiante ke ar tui hi kan dit lo chauh. A chho sia khua lum sia rit bawk sia aw kan pu chho char char mai chu. Thingzai pu tura chhandam ka nih loh hian chiang chho mai mai kha. Kan director in a keuh kawng laklawh lai keuh chhak a, umm a ret sawi tha leh ang. Chutiang atanga kan centre khu kan din a ni a. Hotupa ka ni a, a founder ka ni avangin daihlim a thu chungin dai a ti lo le ti lo le tiin tumah ka ti ngai lo. A tharum tak takin ka thawk a, khawilai mi hausa pawisa emaw, sap ram sponsor emaw atanga din kan ni lo va, Lalpa ena taksa nge thawk rim a kan din chu a nia, ka chhuang ve asin. A huai pawh kan huai. Thing an lo zai a, hmun kan zuk thleng a, khawi maw an zai ve teng ka ti a, a chungah ka chang a, ka pawt chho a, anin mi pawt thla a, ka pawt chho leh a mi pawt thla a. Ban sek te kha kan en te te a. Tah chuan testimony ka nei ta. Thingzai a hnuai a mi leh a chung a mi kha thawk dun kan ni a. Keiin ka pawt chho anin mi pawt thla a, thawk dun kan nih avangin a inthlah dah hma ka inthlah dah thiang lo va. Ka inthlah dah hma chu a inthlah dah thiang bik lo va. Zan unaute un tho leh nun kan neih hian Pathian thawhpui te, Pathian insak te kan ni a, Lalpa nena thawk dun kan nih tawh avangin Lalpa inthlah dah hma chu inthlah dah thei kan lo ni ta lo a nih chu. I mangan ni leh i mamawh ni ah Lalpa i pawt thla ang a, a mamawh ni ah a pawt chho ve thung ang cheng a, i pawt thla ang a, a pawt chho ang cheng a tikhan Lalpa nen in thawk dun ang a. Enge ni? Chawlh a awm lo. Lalpa inthlah dah hma chu kan inthlah dah thei lo a ni. I nunna turin tlan rawh le. Phaizawla tlan chu tlangah tlan rawh. An Pathian chu tlang Pathian a ni a, tlangah chuan kan hneh zo lo va, Phaizawla kan bei tawh ang. A hneh zawh Setanan a hneh zawh lohna tur che nitin nunah tlangah lo tlan thin ang che. I nunna turin tlan rawh. Lalpan a thu kan zawt a, malsawm rawh se.